Sanghar Khawthlir, ziak tu Chawnga Hmar, chiar tu silal ngai zuali, chen khat na, Bung somni pakwana. Ngula chuan zamuanga chu, vengthlang nu thloi kungi te ina a omarina wangin, kungi te in lam chu an pan nga la. An zuk thlen chuan an be seilo tak main, zamuanga chu alo omlo hlau mai le. Ngula chuan makti mel tak hian, ukung zamuanga chu local mia lovamo a hanti a. Kungi chuan, kalte nang, zan masa khan nak zan chu kalau leng man lawang, ngula nupui tur zo na nga ye atia ni kha, ibula omkarin veinen alo tivara. Ngula chuan, kan zamuanga chin hi chu o, akal na lam turte, soi thoi de vaneim antili a. Kungi chuan, tluang pui te in lama ani mele a, nupui chatak inei thuai do ne, nui varvar chung hian alo tili a. Ngula chuan thutak mel fe hian, zamuanga chu achak lo vea wang, kan kal le ngal maya nge, ti pa in ain her vuta. An tlang au te in omna veng chak lampan tur chuan, an chaw ta nga la. Khawthlera an kal chaw nak lai chuan, darzi ka chuan, ngula, inupui mantura chuan buaina a om hau lawang, kan sial poi kai hong mai don nia. Ipa aboral to bok nin, nupui nei thuai ingaya ni aron tihlol maya. Ngula chuan, udarzi nupui nei ngay na ala omlo, kumte hanthar pot sela, bu le bala kan huingil chawte ani chuan, anei te po kan la nei ma na le ti ina han changa. Darzi ka chuan, khazu nang marim chandan da na ni mai, inupui mantur chu kan lo tum vekang antili a. Chong mol mol chunga reivak lawan kal le nu chuan, an tlang au te in chu an han thleng ta a. In leng an tam vak lo nge, thoma lo om mang hau lo mai. Ngula te chuan kom chaka changin, in omem an han ti a. An om ti an chian nu chuan, in chung lama an valu zuya. An valu chuan zamuanga baka atlang val dang pathum hian, tluang pui la kai lai chu an lo vila. Ngula te ron lut a han mu chuan tluang pui chuan, ehe, ngula te la ni rengin, kan ina te ilo leng du animo, arem chang lai a khan lo chumai ro u, alo tivara. Ngula chuan chut mun rem pa hian, nia, hei usai u alo zina, kan khonula mel cha kan rimpui ve reng ange katia, kan lo tek lut hlol maya ni hi a hanti a. Zamuanga chuan, darzi ka chu lo be mol mola, tluang pui bok chuan, keini angte zong mel chuan tlak kan nei ve hlei nem, mikhwal tlang wal han kom hlim thiam turpo kan ni lo hi, alo ti zuya. Chu ve le darzi ka chuan, ngula hian alo len du chuan lama min mang mai mai lom, ma ni chawa lo len kha zonga za thla ka ti de vania nge, alo ti vei ham hama. An vai nui dar dara. Reivak lawan thutnu chuan zamuanga chuan, darzi ka alo kala wangin thilpoi mo dewa om nge yani aringa. Chu wangin tluang pui hne na chuan, tluang pui kan chin san to ang che, nakzan lama kan lo leng le zok don nia aron ti a. Ngula po chuan, ni e tluang pui, hei mikhwal tlang valte kan shuai ve boksia, zolbuk lama an lo infiam pui du takin kan va pheyange, an lo ti ve a. Tluang pui chuan, amak em in lo lut ve chawa, alen po in leng rei pe lavani mo, in lung kan ti oi zo meu lavem ni, aron ti a. Ngula chuan, tluang pui, chung ko thila han in mu khom kan du mai maya nia, kan chin potanga, zandanga kan lo leng le fo do na lom a han ti a. Ti chuan in mang cha in tluang pui te in chuan chua san ta nga la. Tluang pui te in a changa an chua nu chuan zamuanga chuan, udarzik, eng thu hla a nge kan khwa te iron chuan kai tak mai ni, apoi mo viau anyang mo ti in alo kal chan chu an zota. Darzi ka chuan, hei sai pasal nei na alo tel ve turin, ngula hi karon som wang ani hi aron ti a. Zamuanga chuan, chuti animo, ngula po alo kal nge yangai do na ni chu. Hei ani po in nupui nei thuai karing, nui chung chuan hantili a. Ngula chuan, ngoi mai chin ro, mi in an shetamange alo ti hluka. Darzi ka chuan, a mel po chiat lo kha, ngula nen pon in me phia nang chu alo ti zom zata. Zante ala rei lo ema wangin,
ngulate in lama chukin engemo an soi hawa reife an ti ho nu chuan zamuanga chuan chutia ngula azin don taxi a chuan tluang pui po kalo han shilanga in lo ngak sela tha ange fiam thuti tak deuh chuan a ron ti a ngula chuan zamuang nupui nei lampang chu ilaman mo vak lo ti ang alo ti maya zamuang a bok chuan ni keini pathum chau kan nia han soi mop mai la diktaka soi chuan nupui la nei mai ri lola tha ka ti aron ti le a darzi ka bok chuan ni ngula nupui nei zonga man mo thlak vak lowe ni danga kan la soi hawang chu alo ti ve boka zan rei tak thlenga anin kom hnu chuan atuk lama twal cheng kholam pan tura kal ngal mai chu an ril ta a ti chuan zolbuk lamariak turin an inzui chuak le a an zin tur thu chungula chuan pasal tha chona hriat tir adu awangin zolbuk twala engkim a shil veka chona po chuan hrethiam takin tluang taka kal tur le in lam ngai twa lo turin acha ve mol bokani atuk jing warchiana chuan ngulate chu ma taka thovin in lam an pan ngala zamuanga po ngulate in lama chuan a lo kal ve boka zan lama ngula thil ken turte an lo siam vek to a man mo takin inte anti fel sok soka ko chwa lampan turin an inzui chuak ta nak maya chutia ko chwa lampan an kallai chuan tluang pui jing tui choi turnen an in tok nol mai le ngula chuan bema sa in kha tluang pui tui choi do ni lo I har wang hle mai a han ti a tluang pui chuan ngulate in akbor lu ka han mu chuan makti mel tak hiam kha jing a inva in akbor ve khoyangin kaldona alo ti ve ngala ngula chuan usai te kholama kawazin ve lo ka nge katia ala tham de obok nen kan han chuak ma devani hi ti in alo changa tluang pui chuan tluang dawin in vakal don nia o aron ti le a ngula po chuan kan lom lu tuke nang po dam takini lo om don nia a han ti le a ti chuan ko chwa lampanin an kal zui le maya ko chwa an thlen chuan zamuanga chu kholama kir le in ngulate ero twal cheng kholam pan turin an kal thunga tlangwal chak thalai ve an ni boka chol khomwang lawani leng an kal hnu chuan tlai lam ni tlak ma hret hian kholian ram an thleng ta der mai furwa tuita ka hun chhodeu to awangin ram palai lenga ri aya ti in kholian khwa chu an pan zui ta zela tluang taka kal zelin leng hon ar khwan hnu hret chuan kholian khwa chu an lut don ta reng maya an kal ha em awangin kot chwa lama an han chol ha dam te a reivak lawan chol hnu chuan kho chung lam panin an kal le a khwa an va thlen chuan a lo re deuh thap to a tlangwal then khat nula rim hong an tok zau ti lawa chuan midang chuak wak mu turan om to meu lo ngulate chuan a ma po a alo in nga fo to na zar kimite in lam chu an va pan wanga zar kimite kom sakan va thlen chuan thoman han ngai thlaphota in chung lama chuan meyale ena wangle zoite te a tong thomala om awang chuan ngula chuan ring vak lo hian inomem mi khwalin thleng theyangem a han ti a reivak lo chu thoma re wanga an ron chang to don lowe mo an ti hnu in chung lama tang chuan khwal thange khwal chia an ron ti a chu ve le ngula chuan khwal tha kan ni khwa a hian zan khatriakin naktuk lama kan chuak le ngalang alo ti le a in chung lama tang chuan lo lut phat te u an ron ti ta ka chuan ngulate chu in thashung deuh tak chung hian luka chuan an han kai chowa kongka puya chuan pukal khama chu me cher nen hian alo ding ran maya a be se lo tak maya ngula mela han mu chuan hlim tak mai hian khai ngulate an ni hi mole lo lut thwai te u alo ti hluta in chung an valu chuan zar kimi te u naw mu to po chu an lo thu chuak lol maya ngulaten an ipte pui an khai fel lai chuan zar kimi chuan khatia mel shiat ngai lo in ang maya mi khwal thlen kan phal lo te iron zo vel tak chiam chuni nangma ini ti sha ila kalu tir malek tur chi a alo ti bora ngula chuan zana rei to ema in lo mut vek kan ring to atina lom in lo dam tha mo a han ti a zar kimi chuan dam tha ni maye
zin lai lo zin du mang si lova alo ti le a ngula na chan ma chuan pukal khama chuan ngula engti tura local nge in ni reng renga alo ti a ngula chuan hei tual cheng lama in ne na chim turin kal katumani hi heta zan kharria kin naktuk zinga kan chuak le ngal mayang chu kalo ti a han ti a pukal khama chuan ekhai tuk chuan e khamain chua kang chule kha zar ki mi te khan in mut na turan phasa kang cheu ke zong kalo mut san mayang cheu ka chaw ta deve tipa in khumpui lama akai santa a chutiangula anhan hu tak thuta chuan zar ki mi te u naw chu an phul hlut maya ngula te mut na tur po pha tamai lo chuan an tong tamaya ma se zar ki mi chuan ngula chu nidang angin atong kama zan lo mai ba ka amel pu adangin ataksa pu achedeu ti a she thei maya chuta moi lo lampo ngai to lo hian ngula tun chuma email ka mu chu nidangi anglo riawin ka sha I hlim lo melin I taksa te hi awa che em ve ati ta phong maya ngula chu an ngoi de wanga zar ki mi te po an shil hai man lek ti a chuan ngula chuan nia ama angkha chu kalani theiri lavani hi kapa in min boral sana katwar de po anyang nge ngai ko thei meu lo zoi sap chuan han ti a zar ki mi te u naw chu soitur po shelavin an ngoi reng maya ato pa chuan thatlingi chuan ngula kan ti palani kha engma kan lo shelova aron ti a ngula chuan a apoi leinem katwara zuaw ve de ushim shimani hi an ti a zar ki mi chuan ngula ma ni pa te boral chu tunge twar lo bi kang ni ma se lungai reng su ke ni po kan lo omalom kan kyanga lo om ve dai la cha ang aron ti a ngula chuan nui chung hian kalo om tak mai turania alo ti zata zar ki mi chuan lo om ngat la kadwat veawang che nui hak chung chuan aron ti ve boka lim taka ti zuin zan rei deuh tak nu thleng chuan an menga tlai war ngot thu om heklo le zar ki mi ten ngula te mut na tur an pha sak nu chuan mut zai an rel ve ta a an kong kalan chaw deuh bok nen ngula te chu an mu het ngang maya zinglama zar ki mi te bu deng ri tlat thom chuan ngula chu ati har zoka an mut na atanga thu chuakin ami tan noi noka tap chaka chuan me an lo nun hlat to a ngula chuan darzi ka chu soi nok pa in u darzi thokan hayania a han ti a darzi ka po ron tho ve ngalin an pani chuan an mut na vel chu an han thle fel soka an maite an phi fai nu chuan ngula chu sum huna awa chuak pheya zar ki mi le anaw chuan bu hum an lo la deng tlata zar ki min aden sa chu alo thap ve boka zar ki mi chuan ngula in mutui bok mo alo ti ngala ngula chuan tui ngang mai min kai tho ve tur che u lom uton luye te zol bu kai an lo la hon ange a han ti a zar ki mi chuan lal in sak na tlanga an thok chua ka lom in tho ma dai kha na lo ti a ngula le darzi ka chuan ti tur em an chat lawa wangin le ka puya dingin an ti vel mai maya tuk chuan e hun vela chuan lutale ton luye na tlang pu an lo hong ve to a in an lo thlen chuan ton luye chuan ngula kha tho na chang te in siamo nui vur pa hian ron ti a ngula chuan uzar gi miten sukin min ron hol thawa lom mole akha tokin mun phya in kan hmai an ron thut thuaka halo ti sam e ta ngula bok chuan a enga zinga te in natlan le a han ti zom zata ton luya chuan kan lal in sak tur hi alian de watin ni vo in lama zo man sham kan du sia adung hlam som ni awang hlam riatin kan rela khitiang reng alal in lian khi kala mungai lo vo ina achung kan chi anga kan zo felani mai aron tile a darzi ka chuan akhwa inom zat en chuan om tok vel tho maya kan kaldona en ve chin reng turani chu a han ti a tuk chuan eite alo hun chuan puar takin an kil tlanga ngula te po tuk chuan ei khama reivak lo an thutli nu in twal cheng kholam pan turin an kal le ta a
khwa an chwa san ma nge in darzi ka chuan kholian kholal in mu adu tlat wangin lalmual lama an han kal le phota an han thlen chuan lal in tur achung la chi lo abang le aru rel dang zong zong kim biai to chu alo ding ruaw maya darzi ka chuan avalian tha hem hem vele midang ne na han soi le ta ila oi pon oi do ni moni le khoi khwa zet kholian khwa zet zong alo ro pui hle mai ati chuak phong maya ngula chuan keipo hetiang em alal in lian hi kala mungai lo adung hlam som ni awang hlam riat lai mai alwa pu an lwa seng do ni moni a han ti a darzi ka chuan kholian lal zong ala hau saviao do na ni hi hotei kal thwai ti ang ani lo zongin an sakzo kan ngak du mayang nui chung hian a ron ti a ti chuan tual cheng kholam pan turin an kal le ta nga la ngulite chu tlang taka kal zelin kholiana changin ngo pakhwa an bana zan khatan ria nu in tual cheng lampanin an kal zela kolbem le selam an paltlang nu in chun ni satwang lai tak hian tual cheng khokot chwa an thleng ve ta hlol mai le khwa alut luk ani to awangin kot chwa chuan an la han thu ha dam phota reingial an chol nu in kholam pan chuan an kal le ta a khwa an valu chuan alo re thap maya mi ve wak an wang viau mai le ngal ngula le darzi ka ngai thalo chuan man mo takin darzi ka te in lampanin an kal ngal hlok maya thui po an kal ma chuan naupang pakhat hi man mo tak hian alo tlan hlok maya darzi ka chuan lo ti dingin wala khwa hi avare ve engthil nge thlenga ti in alo zota chu naupang te reuh chuan usai kha miswalin silai nan tin tlata kan khotlang walte poinan en top usai chu shwayan tuma mi khwalte chu an swal lutuk usai silaya ka te an tuma ati tamaya chu vele ngula le darzi ka chu man mo takin an tlan phei hlok maya darzi ka te in le avela chuan mi puyan lo pung khom chawa darzi ka te le ka puya chuan tlangwal panga lai mai hi an lo dinga sai chu tlangwal pakhat chuan silai hian alo tin ran mai boka darzi ka thinrim lutuk chu vatlan phei ngal mai a han tuma ma sengula chuan alo man bet man hlawa mi pui hnung lama omte chuan darzi ka chu thil omzia an lo shil mol maya ngula chuan udarzik a khoi ber songe usai pasal hlui nei du la chu a han ti a darzi ka chuan silaya sai tin tu somole tin pakhat so ngur kho pasal tha than ruala ani so abak so chu ka shelove midang chu an him veka nei du la so son kanau so ron shwai lui atumani ome engtin nge adam ti po lo shiat ni a han ti a asoi zo vele chuan sai silaya tin mek tu nei du la chuan tual cheng tlangwal te u min kaltir mai ro u ani lo chuan sai hi ka kapang kanu puya ni a ka du huna ka shwai theialom aron tilang langa ma se tual cheng tlangwal te chuan sai te in chu an hwal tlata nei du la ten sai an ka mai an hlawa wang ero chuan tuma in shiam an lek ngam lawani chuta nei du la bok chuan kanu pui hi aman po ka pe vek to senni le chi le dar tam tak ka pe asin chuta arukin min tlan bo sana karawan du awang chawin min lo nei ani don hi tuna chuan kanu pui hi ka shwai hong le don ani a han ti a ngula le darzi ka chuan mi pui hnung lama tang chuan sai chan chwa dan turan lo rel ve a ngula chuan zoite hian udarzik nei du la ti lo midang zong so chuan silain sai so an tin ve mi lo maya nei du la so ka panga ti chuan midang ho so chu adan be dan an om mayanga a han ti a ma se darzi ka chuan nei du la so keima nge in soi sak ka du ani chu wangin ama so chu anungin kan mananga yang alo ti a chu vele ngula chuan ani le ti hian ti zok ti ang tlangwal ho so vashi ru ila nei du la silai so ka thlak sakanga chumi rual chuan kan zim huk mai don nya anin ring man hau lowang a han ti a ma se chu po chu ala him chuang lo ti dan tur an ngai to lai mek chuan nei du la bok chuan he mei chelep chia lu tukhi ka shwain phal lowamo kala ka tanga tlan bovin a ming thatna na ron in soi khongai thlak velem ni
puk pakhata in hmel sha lo ten an va hmu ti vel mai chu a oi po in oi mewemoni adu ang taka achan chin mi in an soi theinan a in phalrai mai po ani theyasin a han ti lang langa a soi zo chia ti a chuan mi puizi nga tangin silai lo puak pup maya nei dula silai chu akuta tanga personal baka akut zung tang pani lai mai chu a per chuak tel boka mi pui chu an tlan dar huka twal cheng tlangwal ten an han chim ma chuan ngur kho pasal tha than rual chuan sai chu asama ke kin chempui na ngong a chuk tu man tatlat mai chu ta ring deuh mai hian tuma in min ron nai su ani lo chuan in nula hi a hnuk ka chat nga lang a han ti a twal cheng tlangwal te chu thinrim takin an ding le a sai pasal hlui nei du la ero akut hliam domin akun ngoya a thian te chuan an lo boi som vel boka thanrua la bok chuan tuna chuan thatakin ka soyang min kaltir don nge in nula hi kan that don aron ti le a chuti lai chuan mi puizi nga chang chuan tlangwal pakhat hi silai lek ko wa chung hian aron ding chhuaka twal cheng kho tlangwal ten chupa chu tunge ani an hai hau lo ngula chuan le ka puilam chu pan phei zelin thanrua la chu silai tin wang pa chuan silai nge chempui thokrang zo kan endo nem nyang eng thil po tila nungdamai chwa chu ka ring ta hau lo mai aron ti a sai chuan theile theilo hian ngula chu lo mel chok choka chuti lai chuan darji ka chu silai le ko wa chung bokin lo chhuak ve boka ma sengur kho pasal tha thanrua la po ala zambik lo ngula en wang pa chuan i ophoya chang chuan he khomi le sa hi ini lo chiang maya atu po chu lo ni la ka thil tum hi min thul tir theilawang aron ti le a chu vele ngula chuan ke chuan ka theilawani theye ma se ka silai ken hi chuan a thenge in ka ring ani atop na atan ka soinon le ang meichia kha ikal tir don nge ka kap don che a han ti le a thanrua la po chuan ama aron betu tlangwal chuan ati mai lauti a shereng maya ma se tlom mai chu adu bi khau lova ngula hne na chuan nula hi ka kaltir chuan himdam taka kan chwa tur thumin tiam ro anti a ma se ngula chuan keizong he khomi re sa hi kani lova in chung chang thu chu ka rel ve tur om love ama ero chu tuna I mei chewon lai me kha puk thim she om taka miswal kuta changa kan chan chwa ani a atir chuan mi a ang mai ani a ma se kan thei anga kan en kol nu chuan alo pa ngai chho ve ta a ka u naw nu ani asin tin a pasal nei dulan asoi sakdan zong po nang tu ka she chiang an om lawang engwanga I lu la chhwa tlat nge mo ini le ka u naw nu khai kaltir don lo chang ka kap thawang che I kaltir ani po in mi pui hian an sil hlum tho che in ka ring I du I thlang theyang a han ti dap maya thanrua la le a hote tan chuan du than tur awang tange mai nei du la chuan har sa ti tak chung hian a silai chu lo lak le phet an tuma ma se dar ji ga chuan nei dul tum boy du su ani lo chuan I thluak dar vek khopin ka pangche alo ti ve boka nei du la le thanrua la bak silai kengan omlo wangin midang ho zong chu an ding zum ringot maya atopa chuan be seiti bonan shim ti in thanrua la chuan ngula hne ole tuna chuan achan thazok in changani hi ma sela pasal tha kani angin zaom takati ka du ani nang nen hian kan in beyanga ka chak zo kani lau chuan keile ka mi te hi zalen takin min kalti rang ti in tiam ra u aron ti ta a mi pui chuan ngula chu an en thapa chu ta dar ji ka chuan in be tulna om love kan ka phlum vek lo long che u alo ti a ma se ngula chuan pasal thangen na chu kan za sak tur aniang chu iti tlat chuan kan in be ni miang tuna sai kha kalti ro le a han ti a thanrua la po chuan sai von na chu a thla ve maya sai zu man mo takin a chung te omna lama atlan phe ngala anaw thanpui nen chuan in kwa in an chap dun homa ngula pol chuan a silai da thla in a chempui chu an phora mi pui chu shil ngai lovin an kyang duak maya chuta thanrua la chu leika puya changa lo chukin sai te kom chak zol lai de wa chuan chempui ne na ron ding kak teu maya
nei du la le midang ho chuan le ka pui tangin an lo thlir ve boka ngula po chuan asilai le ipte pui chu darzi ka hne na chuan anda a darzi ka chuan ngula hetia ti kher hi angai lo sin ol sam thakin kan zo thayania alo ti a ma se ngula chuan min ngai to asu dam san tur ka nei to hle nem ka thi ani po in chung te min cha tur po ka nei to lo hi alo ti maya ma se aruk tak chuan thi mai chu ala du big hau lo a man ruwa te ada fel nu chuan ngur kho pasal tha than ruwa la lampan chuan chempui ne na phei ta ngala sai le midang te chuan ngula chu a thimayang ti hlau thong takin an lo thlir thapa mi pui thom chu a re duk maya ngula le than ruwa la chu anin ma chon zong hian chempui ne nan ding kak teu maya than ruwa la chuan tlangwal ilanau pang hle om si a ma se kan dam kho chhuanan kan be ve aniang chu thei top chwala o kha le ti pa in ngula chu aron ve phei chem maya revak lawan in hel zak nu chuan voile khata than ruala chuan ngula chu sa hlum nge tum hian aron zuan zok maya ma se ngula chu lo in her manin a chem phek chuan than ruala zanga tak an hlap ripop maya than ruala chu a er zoka ron hoile le ngalin ngula chu aron zuan chun zom le ngal maya reife anin be nu po chuan atu zok ma chu anin sat fu theilawa than ruala ero thi tha a be ani awangin a chaw tan der to maya atir lama ngula kha ol samte a tha thei a injina wangin a tha top in a chempuya vaita kha ani a ma se atum angotin thil akal ta silawa a be pa tlangwala nau pang takla chuan ol samte te alo lo bumin a thala a khek thiam ngang mai si a ma se than ruala po chu ti maya be dong chi zia zang ani lo a che dan phung thlakin ngula chu aron zuan zawa sa phak lo tok vel le ka hian topin azwang son le thina chutianga voi ni thum vela ti nu chuan ngula chu aron zuan le thuta tun trum chu zuang let le lovin ngula sa fu nge tum chuan a chempui ron vaya ngula po a che swal teu nge mai than ruala chempui chu alo khak per man hlau na in aban chu tlem a shu thler man thau mai than ruala chu a phur tol tola ngula chu ron zuan chun zom le in chempui chu aron vai kwal le pop maya ma se ngula po mi ani bi khek lo le lo tol kyang shet zelin than rualan a chem vai ala kir le lai tak chuan va zuan thutin a thei pa to phian adula avatlo pop maya than ruala chu hnunglama aleng phei dora le chara atlu thal top maya a chempui ala thlau zui le ngala atlo tu thapek anat ba ka a in so na deuh bok nen a tho po tho chhuak mai theilawa ngula la chuan be chhun zom lawin a tho hun alo ngak renga than ruala chu ron tho chhuakin a chempui chu an la le ngata che twar chung chuan ngula chu aron zuan le ta a chu zong ati swal chiang nge mai than rualan aron zuan le chia khan ngula chu alo tol sona than ruala ban ding lama tak chuan chempui siam lo lam chuan alo sat ngek maya than ruala chuan a chempui thau le roka chuti rual deuh tho chuan ngula chuan than ruala nak thola chuan an tlo le pop maya than ruala chu tlule rokin anak chu a hup ngoi maya atumpui pa chu a hne chuang don lo ti a sha ta wange than ruala chuan lo din chwa le trau pa hian tlangwal atok to e ka chempui nge mai kha kalulak nan I mangdon nia ka hne ngang lo chi ani pial ra la kan la intong le anyang chu aron ti ta a ma sengula chuan ke chuan ka that lawang che twal cheng khomi puite kuta inun na chu a ome a hanti a twal cheng tlangwal te chuan than ruala chu an ron man ngala darzi ka po le ka puila ma kai chhovin nei dula chu alo han chhir ve zot maya sai eroin chapur chungin ngula chu aron kwa vonga in nit fei chung hian ngula min chan him le ta ani aron timol mol maya bung som ni pakwana
atop le ta e min lo ngai thlak saka wangin kan loma min lo like sakla min lo share sak bokla chuan min la subscribe lo ani chuan min lo subscribe bok don nia